asiruk lain o then som ni pani na ziak tu tluang te pa zo te hemi ma chi thena khan kap luai te in bei don lai vela khan engemo paragraph khatan mai kha omina langa ma se ka chiar lai po khan ka hre thawa kanen khan engma mu ka nei box si lova aziak tu pa hian a edit na lama engtine mo ti bo pal po ni mai theya han phu bel vak ngai na ka hriat chun lo wangin ti khan aron ziang angin ka chiara akar kha zawlu tuk chu ni na lang lova amaro chu comment na lamain ron soi kha adikani akara khan engamo chu ama angai ruat thiam deuh chu in van nei dewa ngai mayang zaku nga chuan a chem chu phoin munlen valupa doro ta sa tuma ain sangmar chu zaku nga chuan a chem chuan a lo dan saka an norvak mai chu pa chu petek dorin chuti lai chuan a fei chu phoin a lo in ring le man towa chu pa chuan a chem chuan vai ve bok ma se valupa doro ta na ban a lo khona to wangin a chel nget zo ta lo nge ni zaku ngan a fei a lo dan chuan a thlau le bol maya chutia hriam engma ken lo lai chuan a fei chuan na ka thil ta pop mai chu pa chu khur ngutin fei chu muang changan phoi le chuan a zoi nok to mai ni an mel ma ten tol lai chuan an zui zela atam zo kan ni le ta ka chuan mel ma te po an dar tran ta chu hualin an mu piang mai chu tha zel man duwa an thinarim tak zet mai an ral thuam chu da in an tlom thu te chon soya engtin man ti ma chuan thing thiran kut chu an chi pan suya an lo in tlar thap mai kap luai na king pue da than hu chuan midang zong chuan an lo en thup to a mora bo ka ni ber mai an mi man te chu anan tring mi ta lalmula chuan khal khomin ro chinga le pasal tha tu le ra mel chu an mutlat lo maya ruang te chu anan bi kuala ma se ro chinga le tu le ra mel reng om lo chutia an mi zon berten mu ta lawa chuan an tlan bo manani tian ria kap luai chuan ro chinga te khuwa chu tlo chuang nge atuma engpo thleng don se poiti na nei lem lo chuti lain chin lian chu na tak tuarin an hliama a ho te zinga dam chun te chuan kap luai te phal nain an vil renga in la chu kang zo vek to boxi kholaya chuan an in en kol top mai ni an bol pula khoya nge om tu mai nan shelova an chena view nain riang zo la ka khuang phai ho che danen chuan in thlau takani kap luai le thong le chuan zan langai hle zokin an in ria kap luai chuan sejang pasal tha ngam vunga chu an mi man telama chuan aron khal chuaka ngam vunga melan an muzet chu khuang phai lam chuan makti mel zet thian lo enin midang hriat vak lovin minu le nula chu alo khoi nual man ni turani nu le nula ho chuan huan mel tak hian an ena alandana chuan phubala kan chang mel hlia mai chuti lain anin beina hmuna chuan nula pakhat hi orol chua meu hian alo thapa valupa do ranga chuan tlangwal pakhat chu ngai venturin atir ngala chuti lai chuan nu fel ve tak mai pakhat hian kap luai te hna chuan pasal tha tunai man kha khongain kan kuta min pete kan chunga hlelen na sada wangin nungreng tlak poni lo a mel kha kan hu pe lawani aron titol maya kap luai chuan engma ti thei to lo chunga kuthlak chu thangai love suarong an bol thei poni to lo hi alo ti chuan midang te po chuan pasal tha khongain kan kuta daro kan thil nei zong le kan mi pa te zong po in kuta om vek to ani ro chu khongai takin kan kuta da te tin lo ngen ve mola chu ti takan ngen na sa chu a hre thiam lo dewa an ma ni lama tang ani boxi an huan mel ngoi mai chu hriat thiam har tak tur ani reng ani nula tabrin hriat na lama tang chuan thang chingi chu por phung hian aron chuaka
chan om reng tu manan thelo chuta thang chingi chu engwanga trap nge ni an zo chuan kamhangai em ka pasal tur pasal thalun nga makha thia ni zan te khan zan duam takan mangasin adu dan angin sezang hori na po kariaka helai an pasal thanen po hian kan mudun nge chu po ka pasal tur pasal thalun nga marem ruat na vekani tiyan min thi san le tamai sia ral ho kha thi phiaro engwang nge ni khain tha ve renga tin or phiar trong chuan kap luai te chu aron hawa chuti line pasal thalun ngama chung te ro chu an hoi chuang ngam lo then khat chu nui zain sum ti hriat rang hian an om boka he nu hian mi phak zan lo ti chuan hria ma se he tiang em hian zana tu le tu lo hrelovang ti hi an lo ring phak lova pasal thalun ngama khan alo tom pui ngai ti chu mi pa ngai tan chuan hai rual ani talo chumini chuan kholai vokla chu pakhatan tala bu fain muang ang chu chung khomin kho chunga nula omte chuan ei rong an bola kholai faya chuan ein mi tuinen chuan ei tam har khop mai mitin mai chu mei khuna sa wang chuan an meng sen ru loma chuti lai chuan lalfa pa chin liana chu a hliam tur lovin tuk thuan tlai to tak an ki lai chuan a chat thlata tlai deuh to ma se kap luai te po an ti tur beran ti zo to wangin an ho chu hun ve ta liam te chu zonin lungbuk lam chun pan don ta an melma te chu hnung khir vekin chom turin an in buat saya chutian in buat sai nu chuan an silai man theu tenen chuan an kal don ta sang bila chuan ngoi teu thilangai tu lokang u tin pasal thadang tenen chuan an kal sanga anin mu khom nu chuan nu nau ho hena valupa do ro ta chuan ti hiana soita hei in khuale khodang engemaw zatin an tum chu lungbuk le kho then khat me ala chan tirani chu hriain keinin karon chet khala in lal le si sang lal te hian kan khuarun turin kho then khat sauyan tan puyani ti po kan hria voina chua tumin anin nga khom ti po chianga chu wangin kan laka hian be se nei sang vak thein ni bik lo ma se nu naw laka sual bol chi kan nilova ti hian aral be tura fe chuak lo zong chu thatakin kan kalsan don chewa min ngen angin in kuta soivunga sezang pasal tha po hi kan da bokang athi le dam chin thu ni si sang lal sang nu nei ro chu apu to ka kan lalina shematan kan hruaitel dona lamkal te in tir theini chuan hengan pasal tha te ngai venturin lungbuka polku thlaral ma ngein lamkal ron tirang cheu tina chata soivunga chu kabluai chuan mipui ma chuan an namkat ngal dorin mipui te chu an phuar nan phel ngala nu ho le nula thin rim chuan soivunga chu anan chil ta le en po shem khopin an chianena anan sop tak mai chu kabluai te ho po chuan mu shem an ti zok hiala an thian te rong chu hon ngai na om si lo an thei angin an phuma an phum na lai te chu chin chiain pasal tha ho zinga in hlawan om lo hlau zoka chuti lain murale valupa do ro ta te ro chu hliam pui turin an om ve me thungani mi panga lai chu zon ngai an om boka engemaw zat hliam manin buai pui thei an om boka an tam shima buaina thama chuan an ngai lem lo an kholam pan tur chuan an in chom chuak ta chumini chuan khuwa thim deuh ngal mai wangin thui takan kalman lova aria buk te chun sualin andam lo te chu buka chuan an da thong hle chuan ram hnuaya an hliam ho dam doi tur chu zong khomin chulai hmuna chuan rin ain dam doi lo wang phian mai murale valupa do ro te chu adu sak bik dewa ani pani hi an hliam an dewa wangin dam doi po chuan hnoi ma sain thing hong le thing zunga den som tuite chu ain tira chumi zan chuan chome mumal po nei lovin an muang ang chun mea choiro chu du tok ai turan chum thungani anei bang te chu pai mai lovin an fun tha
atu ka herluma chudang nen ei turin anda thasam sama atu khovar tira tangin thong le chu chuak lea chumi tumero chuan thingzung le thingpil thanem takron honin zanlama khan khuwa thim deuh to wangin adunga mulawani athil song bol vel chu an thian hliam ten peya an hliam lai hnoi tur le ei tur chi te siama damdoi lama lo thiam chu an tangkai pui khop mai zan thu man thang na thina chuan an mi man te wang le hliam an kol nuala wangin zan li lai an ria pha ta ni anili ni tu ka chuan ni dang zong ain an tha po tha a chan chu khuan hnai to wang po ni ma na arala tangin khuwa po lang thei to man mo lovin khuwa chu en lai thlen thei anin ringa ni her hlek to ti chuan manghi na le midang pahni chu aron lang hlol mai khuwa tang chun hnai viau to ma se aramu te hi thil tul takani lem lo chuan kho chu ngom ten araman muak ngai lova dai tlang an tir point an po ngai lo chuti laya manghi na le thian teron lang hlol mai chu thil poimo taka omanin ringa pasal tha sang bila chuan lo chonin engti zia nge ni helai kanin mu hlol mai chu thil thalo te om nge ni alo ti chuan manghi na chuan cholpo chol khomong lo hian pasal tha valupa cheu luen min tirani kanlal fanu kha voin chun lai vela khan ro ching le thian pa khan an mana tlangwal ina oman tlem lai takani sia kanlal pa hovin valupa ten in rona lalfanu ngun pari chu achan chu le tu le turin anin tir ngala keiniro chu chinril turin miron tirani kanlal po mangang khop mai zapo don lovin han kal mai teu atia wanga lokal kan ni e chanchin kanan ngai chang deuh na an soi thadu chi lova ma se an nu chui tu te khan an nu chun hlawani ome anan rin dap viau na an nu chun mu zo si lova chui zui ngai nan thelo tlangwal then khat chu zaw sang lama an nu zongin an kal le ni ome tinan soi char chara tleirol manghi na le athian ten ron tir dana tlangwal khong hak te chu an chuak fai hle ani tian ria chu thu chuan an boruak chu ron ti dang lam ngalin an thin rim na chu chok tho le ta chuti lain lalfa pa zaku nga chuan azong tur chuan keima ka kalange an ti chuan kap lue point keipo ka kaldon alo ti vea thong le po chuan kala du thu lo soin kap lue chuan ngoi te thian pa nang chu ni love hei dam lo kan nei nuala an ma mo don che ni tlom ngain dam lo hi lo en kolte tam wang mu tur ni se miron pun boi hau lovang keile zaku ngai kan kalmai nge midang chuan kan thian te hi lo chom ho ro an ti chuan manghi na te po chu hak boi to lovin an ral thuam chu lain zaku nganen chuan an kalta zaku nga chuan ngai tu mu ka nei ti hriat tak hian arum ngat mai kap luai chuan ma hruain arin lam chu khuwa pot lo lovin an pan ngala pasal tha chonglu ra po chuan zuian tum ve viau na ani po hliam zon ngai le midang pui turin zaku nga chuan alo ti tlata atel ve talawani mual koi lalfa pa zaku nga chu angai tu khop mai chuti rualin apuitlin sot zia chu hmuwa chu ba ka akal puitu kap lue kha anji nga kalpui tur thlang don se ani lo chu thlan turanom chuang lo tia hria aral ma chevel kha hmutowa a che daning kim muchiang tu ni wangin kha pasal tha kha amel en angot ani lo tia hria aring tok tak zetani chuti lai chuan kap lue chuan khuwa chu pan boi lovin arin dan chu nei nget mia maya an nun hlawani chuan an hlawna ni an soilam chu pan ngal mai chu aso zokin angaya tunan omna hi khuwa tangin hla to lova khuwa lu buai le kha tu lawa hun pai na mai maya angai dewa ro chi nga te po an ngam pakhop mai an van nei tel boka chun mi re line khuwa chun lu ta athian patua leranen khan mi re line nangfu hlawani
จุติลายงูนปาริจวนมีเรลายจุเรมจางลายินฝวังโอเลนลายนีเนนอาเทียนนิตุมไกปวนตาจุเอ็นตูรินาปานาตุมไกเฮียนอปาสูนาลาเรลวังอินโอเลนเลาเทนจางอามาจาวอินาอมเฮียนอาโคฮาร์ฮีอัตรับเลเจียมไม่ทีนาจู่ลัลฟานุงูนปาริเฮียนเชเวกาจู่ก้มลิมตุมกาลานีจุดที่กัลจูมีกอมการเจ็บลายกัลลายจวนอามาเราเอ็นทาริงตูเราชิงเลตัวเลระจวนเรามันินอาการหุบสักงาลาอาเทยโตจวนอันตัลเวมาเซอันเนงังสีลาวาจิงจังจวนเราเอ็นทัตวาจุดที่หุ่นเริ่มจางจูโบเปลันตุมบีกเราได้ละมาจวนนุกเลียมินเฮ้ยฮีน้าปังเซเลมจังได้อมเตจวนอันเรามัวเราชิงเลเทียนป้าจูอันเราหมู่ฟ้าตอนนี้วางินน้าปังปอจวนให้เฮกเราเล่เราเนน่าจวนอันเทนวัตาจุดตาขจูงอมอังเตจวนอินปูนินชลายนมจูอันเราตำเราคบมายาภาษาชาเจ้าลวยเล่เราจวนเรมันรัวตินเจ้าลวยฮวินอันนูจวนชุยตามาเซเรเราเตียนเราเล่ตัดลัดไม่ทุยันชุยมาอันนุนมูเลตากสีลาวจวนอันเทียนรำมูเตียนต่อหุนตอกตูรินมังฮีนั่นแหละอัเทียนเตคะอันตีร์ตังอดไม่นี่นิทุมชุงจูอันโตมาจวนกัลตูรินันชานิทุมนวลโตลวันนี้รอจวนเละไม่ตูรินันศิลามาเซทุยันกัลมาอินกับลวยตรารุนหอกะอันตอกตะเล่าโจกาเฮติลาเฮียนเราชิงอันเตจวนเริ่มรวดนับฟิงตักในโลกินลุงบุกขดายลุยเตตุยตำเวตักมุนันเทนจวนตัวเลระจวนลุยจุกานินทุยวักเราจุกาลาจุตานูทุปินลุยละมาบกจวนกีร์เลียลุยจุทุยเฟจอดทายินฟิงขัดเวลันกัลนูจวนเลยจาร์เลลุงตำนับมุนาจวนลุงบุกละมาอันกายเลียนี่กังเลยจาระจวนอันนูเตจูอัดเฮียงเอาลุกจวนอันทุปาติจวนขมงตลากละมาจวนลุยจวนกันเลียติจวนตลางดุงจุตันินกอร์เตโลอมเลจูอันนาร์ละมาอันโจเชาเลียติจวนอันโคกงรูจูอันโจตานีอันกัลดานจูกีกอยนัววางินงูนปาริจวนควยลำเงินปันปอเชตอโลตานโบปอตุมเซอันปันดลำจูเชตลัดสีลาวาจุตีไลน์ตานโบเทยปอนิโลหลังวัลปนีเตจูทัชุยในตักอันนี้วางินอันพัวหลอมสาวสวะเจ้าตักเขียนอันผู้วอกเซลมายาอาหิมต่อเนียนเชียตาจวนอันพัวนัจูเพลินอันชมเวเลไม่ชีนาเฮติลายเฮียนกับลวยปอจวนรินดานันเนียอารินดานจูฟูเหล่าจวนงูนปาริเตจวนมุนละตักอันเทงต่อโดนามาเซนนุนทุบเทดานาจวนทิลดังอมเทนริงเหล่ารำละมากาลินตลางดุงจูอัจุกจองอินันโจตานูมาปอนมุงเอยามาเซนูมาทริงตักเวกันีวางินหันชุยจุยตลากาจวนง่ายเหล่านี่สุกเจนเวลนิตัวอังเตียจวนอันขมงเอตลางดุงจวนตลางดุงตันจงนูมาทารังเรงตักจูมุตากับลวยจวนอรินดานจุดิกโดนินาเชียข้อทิมไม่นทุยเทียงเบอร์อันชุยง่ายเตียเชียจะกูงละจูจงเคลมินอ่างอยเดอแรงมายาโจนาโจเจ้าตีไม่เหล่าจูเอ็งมาสวยง่ายเหล่านูมาทารันมัวอเมลเบยเสนาอมจูกับลวยจวนหมู่ไม่เหล่าวาหลังดุงตันจงจวนนูจูช่วยเลนนี่ปอดละเล็กโตกอร์เตะจวนนินช่วยลูตามาเสอกำเละละมาจวนนันกายตัดเหล่าไม่กอร์กำเละลำจวนดับอินนูมาเอ็งมันมุลาวาจุดตากับลวยจวนติเตเทียนากอร์ฮิโจชินังการินดานจวนกงรูปอตูรินกอร์ฮินโจชาวนิการิงหลังลำฮิจุนโจการิงเหล่าอันติจวนจักูงปอจวนง่อยเร่งอินจุยงาลากอร์กำจูลุกตักจวนวีไปอินมุนปักหัตาจวนกอรันกานันยอมตักจุนมุตาจูช่วยเลอินหลังดุงันชวนหูจวนมิริงเนียกปอมีปฐุมเนียกนิยมตักจุนมุตาจูจวนกงรูจูปอินอันนูมาหมูตูร์มูมัลจูอมตาลาวเลยเนมไลเดวะนูมาลาวหลังเละเจ้าทีนัจังจวนอันโจดิกเงยนันริงา
mà sẽ khua chuan thìm nan tatlat mai kong chun riat bel em awangin nim deuh ma sen kal lui zel thova a chang chuan han bo that thi na a mual om dan chu kap lue chuan chian em awangin an kal zel thova an mu ma chu kalan tumani an tumru na chu mi te pan hi kai hruai tu ber chu nia khothimani emo engma chuin dan tiran tumlo heti lai hian valupa chin lu ho chuan mun sana nu chun lo chui ve me ka an nu chuan lo kha beise na ti san nan tinan han dap zau lea mi panga vel nu chun muta chu achang chuan an lo le thina ma se tlang dung samhul thena chuan sakong ruwa an nu lo chun mulea engang ral thuam ngen ken ti pon hriat lo wangin an fim khur khop mai valupa chin lua chuan an pasal tha teom lo lai khera chu tiang an tong chu a kho har thlak hle hian a hria tuna chuan ni pot la don ta chu wangin an nu chui lai chun hlo le mayang tin hlawa khoen chung a thui theng ber chui tumin anin buat saya valupa cheu lue ten an chui me khi ro ching ho te zinga mi tho an nia an hruai tu deuh ber hi kol kunga khani khatia khuang pia nin beina chan thazok an chang done mon ti laya mol koilal fapa zakunga te hovin aron be nuwa an mel ma te mason zian mu khan ro chingan aru ka tol chuak tura hril tlem te zinga khana tela an khuwa zaw sang laman pan mai done mo ti lain lungbuk lam chun pan pui tatlat mai achan an zola chuan engman soi thadu silo chun lai ni main lungbuk daya chuan an tei man towa ro chinga khan an nu thup nel nuala kholam lo pan turina ti khani an chen masak na lemero chu thup se na ni lova chu wangin thup pon tum to hran lo ma se an kalna chin chu an thup ta zela thup ngai an ti to lo nuwa chuan tlang dung samhul thena an kholam pan chuan an kal tangat ngata ro chinga khan engwanga nu thup tura ti nge ni la an hrelo engwanga kho chung lut lova chulai thleng kal to sia an kholama le ngot ngen ni po anin hre chuang lova anan zola chuan an hril du si lo engemotak arem ruat na an hriat ve phak lo chu an ne ni an ringa lalfa pa nia a thu chu a koengi la zom mai chu an tan himna ni tian hria chu wang chuan an zot buai du talawani lenglen hun ai tlai hret ani to me thla po chuak tran to ar kai den zan ai chuan a lang te towa tunang fa wang thlaeng hi chu eng em maya khuwa thiang in a fia ku mai sinen zan kalnan po rin tlak takani an chau deuh to wangin mun pakhata chuan an cholta poilu tuk tura ngai lovin ran nung no bonan tin om tual mai tiat lek chuan mai an chema buk po zar lem lovin chulai hmuna chuan leirem belin an muzala an chau tlang bokani then khat chun mu hil ngal bor mai thingbuk zung thlara chuan an mudu meu lova phungin a buan du an ti wangin lungpui le hmun rem chang hi an zong sham thin an ni po chu thingkha deuh na laia chuan mei chemin an mumaya chuti lai chuan an sir dewa tang hian tu ma che to su kan hual vek to chewania ti ri chun hreta kol kunga chuan zoi te tol son zal pa chuan asilai la tin mu ma lem lo chuan olo chuan lam chu kap ta pop mai chuti rualin an lam hoi zong chuan silai puak ve ngal zat boka manghi na pa chin lua chu arum ngat mai min hliam khang lang ka ti ma se na lawania an ti chuan pasal tha cheu lue chuan phim khur tak khan panin hun hi ma lo kal pui ro eng mi nge mon nia chengrang manga karol te min an chan ngam chuni tu ma dim reng lo tur mi thi khuwa kalan man honi hi atingal ngal maya heti lai hian an thanglama mi then khat chuan aron hual meka silai ro chu voini khatan ka nu chuan an kap non le talem lova an thian teral palan hlau mai ba ka
an lalfanu chu telpal takin an tiani ma se mei cherol reng hriat tur om si lova kol ku ngate chu panga lai ni ve wangin in pek mai chun tumbik lo a ho te zinga pahni chu an chem phorin an thanglama chuan zoi muangin in thiar filim tur chuan an tol thata chuti lai chuan cheu luen thanglama tanga hual turan ti te chuan an ron hnai viau to mai mi pahni lo chuk te chu an lo nga ka thanglama tanga ron hual tu te hi panga lai an ni an thoma tang chuan lo chuk mek te chu an tam lem lo tia chianga chutian lo chukin zoite tian hi man ti che chu an lo mu vek towa an kiang nain thlen vele silai po mang du lovin an bo ta chuti te thutan ron bo chu kol ku nga ho te zinga pahni chuan an lo be sei hau lo mai an ron bo rual chuan an tre thota mi pangai nan lo hual renga ni tian mu chuan tlan chian na hun an nei to lo tian ria an thole nu chuan an chem chu le kangin angam ngam chuan miron bo le teu an ti ve chara chuti anga ron chole ta ka chuan lungbuk tlangwal te chu an sajak mai an zinga upa ber chuan ngoi teu beiron thampo ni lo hi kele midang pakhat khan miron zui ula in ching fel lo long miang tina chem nen chuan a panta an hnunga chuan tlangwal huai sen tak tin bia kan ti chuan ron zuin atira chuan in tum tur bik ponom chuang lo nakina chuan tumbik nein anin then ta malle mal chuan anin ma chon ta lungbuk tlangwal pakhat zok hi hrang tin thanga nia hranga tinan ko mai thin chupa chuan a hma ding chu in ti pasal tha tak ni na hria hupur na renga nei lo chutian in ve ta ka chuan an thian te chuan puitum lem lovin an lo thira hranga chuan hetiang mei cheruk mang poisoi lo khoi ching hi chu dim tla kan ni lo an ti chuan a hma mi chuan chutiang an doi zep le mei cheruk mang kan ni lo ve I du ni chuan tong lo khan miron beiro a lo ti ve ngata hranga la chuan in ruwa kan ron chui cheu chu ni hi rulo ula ram palai leng om mai eng wangin nge kan ti buengo tang cheu kha I du chuan lo in ring ro le tina bo nga la chem le chem chu in khak ring hal sok mai chu ti lai chuan tin bia ka te po chu an lo in bei ve to atira chuan tu zok nge chak zok tu hriat thiam har khop maya arei deuh ta ka chuan hranga telam chu an chana thata deuh ni na lang kol ku nga ho te ro chu ral run tura kal ha hret ton ni ba ka man mo taka zan khotai rek thlenga chokapur poi lovakal khan ni boka thapuyan han tho tak ta ka chuan an lo chaw to viau mai chuti chung chuan tlom mai ro chun tumbik lova chuti lai tak chuan hranga chu tolpal tatlat mai le anin beina chum hun rual rem takani lo wangin hranga tol chu an ding mai dona a thang chu lo oi phian ni turani a tol liam tange ngea chuti ni lo se a king pui pa chuan a tlulai chu alu lak sak nge yang thingbu lian zet mai hian lo dangin a king pui pa lo thlen thak chuan a lo in ring le man towa chet phim khurangai ti hriain a che po a uluk ta khop mai thingbul le nimbul zel chu tlo chanin arem dan ang chuan an in sat le ta ma se atuama chu anin hliam na theilo chuti line tin bia ka te in bei po chu a king pui pa chu a chawani tia hrelem lova chuti line a king pui pa chu na chaw deuh to wangin a chaw chian hma ngeya a hma ding chu tha hmana tum thunga a tha nuain pek mai chu thaina hredewani chuta a tha zong som khomin a bo le ta tun tum chu tin bia ka chuan lo bumin kun thut pa chuan ain rin main andar chuan a vasu ngek maya chutia phar boilai den chen chuan a chem chuan vai kual popin chu pa beng zona tak chuan a sat fu ta a bei pui pa chu rum hokin a beng zona chemin a ron sa ta ka chuan alu chu hai muma a khomu po fia talo
nung lama tlu lo na pai on ona chu tin bia ka chuan nang chingin asat hlum ta chuti lai chuan ranga te po anin veiwang lai khop mai anin bole chu aking puipa chuan lo tlo hi tuma chu hriain ani chu in herdeva a thoi chuan a tlo fu deuh tho ani ma se adin nge wangin poi chu khoi lem lo anin chen lea anin bo thalea anin vai dun sia mai relo te a chuan a ron tlo le ta chu alo chan ru kani a ron tlo rual chi chuan a chem chuan alo sa chor mai le chu pa na ti chu chiao vong maya in pe ke ro chu la tum chuang lo do tan pu na chu apai dam thei bik lova mei che du lo chung ruangan pu na chu angai dana pel ve tlatani ro chi nga te khan an ru po ni theya engma thu chiang shelova aron pu ngot mai chu angai dana ni lo ba ka a tha thei lo point thi chil chu tum ve mi maya a ke khai vo chung chuan sang alam chu pan le thova sang ngai dana chuan chutia liam pui tor nu chuan a in pek mai alo be se dewa ma se in pek a hnein aron be lui sham tho ti mu chuan thia chak ni berina shetoni ti chuan sang a chuan va pan na in chu pa chem vai chu lo buma a king pui pa chuan a kele lam chau arin thei to wangin ading het thei to lo a kutalak le main abana chuan thu zet thian lo sa ta chemin mihring taksa han sarik sok chu lai zan re taka chuan ring lem lo ma se a chiang khop mai atlu main alua chuan a sat le mana chu pa chu le a chuan let topin atlu fel nu re lo te a chuan azal zui ta chuta valupa cheu lue chuan zoi muang in kol ku ngom nalam chu pana kol ku nga chuan a thian paum dan chu adik lo ti hrein alo bia ma se chang mai thelo har sati takin aron chang ta an hliam mi lo mo in ti line an lo hliam ve reng ani tian hriat chuan a thin rim chu tho thu ta a chem chu hu min ineng poi nge kan soya hetiam iron ka ngot mai le angam chu lo kal ro chem nen hian kalo ma chon don cheunia a ti ta maya chuta valupa cheu lue chuan iza puyom hle mai thaltha ma sa jok tu chu nangma ni kha kan khua lo kalin kan lal fanuin ruwa eng aya nge kan sezol chua ngotang cheu an ti chuan kol ku nga chuan chu tiang engma ti kan nei lo kan ti ni le ni lo po engma hriat in nei lova in ramron dai zeu ringot chu in khap thei bik donem ni nangni point mi ram walte chu in dai ve fowa alo ti chuan cheu lue chuan miram kan dai don chuan an phalna kan lam ma sathin an kho chunga arukin an poi khoi turin kan lut ngai lova mi poi kan khoi chuan alet le lampo kan tur huam turani i tong tamma ma deu chu ni e i du chuan lo in ring ro tina bo pheita pop maya kol ku nga chuan valupa cheu lue chem chu lo dangin in herpa chuan a chem chuan sa tuma ma seri nang chuni ta hau lo mai cheu lue chu ral shat le pasal thalo en kol tu ni boka chuti mai sa fu chi chu ni lo chu thleng hnuai chuan an chem chun vai tle ta zoka a chang chuan hanin khakri sokin an thlang lama po thom chu om renga ma se chu lam chun ngai sak man lo chuti lai chuan midang poron na in munom thir chuan an thir ta thap maya nakin dewa chuan valupa cheu lue chu nim nge ram hrui ti po hriat lo hi apal ta tlat maya atum lo deu mai chuan atluta kol ku nga chuan hun rem chang anei tin hriain abo zui ngala chu muin cheu lue chuan a chem chuan a lo danga ma se dang fu to lo dewani nge ain dan nalama chuan hliam atur ta thova a ban bul chu thip zakin kol ku nga daron bole tur chu alo lum son vata chuti chung chuan deuh hian aron vai thuak mai in veng chung chuan a ding chuak le ta
ban la chu thi du phian mai le ngal anin bo le chu chemari bola chu ten in vai chemanin dang chu cheu lue chuan a nam ta vak maya kol ku nga point chu tiang te thu ta ron ti chu lo ring lem lo nge ni nung lama chuan pai khutina thluta ma se valu pa cheu lue chuan bo zui po tum lem lo ding chungin kol ku nga ron thole hun chu lo nga ka kol ku nga chuan valu pa cheu luean atlu to nu chu aron be zui mai alo ringa ma se ni chuan be zui lovin alo ngak fel eta chutiaron bo zui lo chu makatin a tham lo wanga ngai dewani a thin churim zual sau mai kol ku nga ron thole chuan anin be chun zom le ta chuta tak chuan aral sha le rem thezok chu aron langta kol ku ngan angai boka chemne naron be chu cheu lue chuan a sa phak lo tura lo tol hun sanin anung tol zel chu azam ta ngai nge ni nai deuh zawk chu naron bo le ta chu tak chu cheu lue chuan rem changa mangin a hnai thuta chuti rual chuan kol ku nga hnung lama kun chung chuan phein adula chuan na zet hiana pot at pheita a sa poni se dulne ma chuan chuti anga thuk chuan a sa thei kher lowang ti turani kola dul chu a thip sa zoka aril churon po chuak ngalin a chempo thlau ngala valupa cheu lue chuan na tuarei mai don ti hriain alu chu lir hlol khopin a ngonga chuan aron sa saka chuti lai chuan an thlanga thom chu la om renga ma seren ngak lo an thian te chuan milu pahnih khain aron po chho ve ta kola thian pa po chu thisen a hlo hnem wang le a hliamanat em wang chuan a dai reita bik lova anan boy som viu na ani po a thian te turin mi thi khwalam chu apan ve ta ni chulai ram vela chuan lalfanu chuan an zonga anan au ngial point chang tu omlo atu zinga zong thale turin munrem changa arem chandan angin mut mu chun tu ta heti lai hian kap loi le zakunga chuan khotim nu po chuan chol zai re lovin an nu ma muina pan na lam nian rin chu an pan zela thom la chu re rui mai box sinen aruk tak chuan an beidong deuh toni chuti lai tak chuan mei che tre thom ni om tak chun hreta an thlang lam nin an hria chuta zet chuan khoilam nge ti man poni to lo zakunga chuan film khurna po nei to lova chak zet hian olo chuan lam nia hriat lam chu panin atlan ngala anunga chuan kap lue po tlan ve bokin aniero chu film khur takin atlan thunga an thlang hla deuh hleka chuan mei engan mu theita chulai hmuna chuan korte tuitam veng reng tak hi luanga fulai chuan chu lui chu lian ve viau thin ni na lang korkam ton chu zaw ang reng tak hian a faya chulai fai chu azol deuh dap boka chulai hmuna chuan mi pakhat hian meiche pakhat hi alo bo meka chu meichia chu saruak vek hian om toni ma se bo tu chuan aduang chu ala hmulo nge ni tran chu an la thar le dewa chuti lai tak chuan a bekaron rita chor mai le khatia aro chinga ten ngun pari zong tu te thoman hriat ta lawa khan nudik lo zok an chui ta tian hria lungbuk tlangwal te khan kola te hnu kha an chui nge ni an ringa an thla po muang viau mai tuna chuan ngun pari chu anula ni ngei doni na hretawa chumi zan chuan an hne nge ring tlata rem ruat na po nei felvek toni thim nuwa po an duang mun rem chang an hmu lo wangin an kal zela korte kam mun nuam tak an hmu chuan chulai hmuna chuan ria buk an sual ta thingte fomin meiten chema aro chinga chu phur sur khop mai anui vun reng boka chuti line ngun pari chuan a mele en ringot point aluaka ti chuak ngoya akutan phuana chu phel sakin ake te chun tron ta zoka ngun pari chuan choi chak na po nei lo tram hne ma chuan a bar ve mai maya a chan tur chueng po ni se
he mi hring laka hian tlawm tumna renga nei lova a har fim chung chuan he pa a ro chinga ta hi ni ngai lovang ti chu angai tu na da tlata engma soi pe to lo anin chom tir lam khan an chetin reng loin alo tong khum to ma se tong vak chuan om zia nei don chuang lo ti hrein tlan bo dan ngot chu ngai tu ta ni chuti line aro chinga po chuan a ril ru chu hre thiam ve tho ti a che dana chuan a langa tlan bo na hun chu pedu reng lo ngun pari hlata chuan om lo shimani chumi zana zanrian kilzo chuan anan thumuang te a chuta pasal tha tu lera chuan in thiar ka du tlat mai tin thim thama chuan a pilbo ta tu lera pilbo chia ti chuan aro chinga chuan ngun pari chu bo ta thut mai ngun pari chuan chuti te thutaron be chu ring lova a thulai chu azang thal zong chuan tluin chu ron bo zuya chuti pa chuan ngun pari puan bi chu a the hlim saka ngun pari tan chuan chet lak ngai nam lo ani zong chepa I cha lovang thowa dro eng tika ma inula ka ni don chuang lo tina tre ta aro chinga la chu phur tul mai chutia in siam tha aron bo le lai tak chu ngun pari chuan a bop tomin alo tlo vaka aro chinga po a hnung lama chuan kat dorin atlu thum dup mai ma se ngun pari chu ne chu tum viau maya ani la chu tre chul chungin aro chinga om nalama pia nga ake tomin alo tlo soka aro chinga la chuan ngun pari mal no tak mai le a khel bor velan mu meu chuan a ril ru chu in thunun ngai nam to lo ngun pari pan zong te chuan tang tung hian akal kun deuh hlo to maya ngun pari la zanre kham khan akutan phuar le vek sia thotur point bei fe angai don ti chu hriata aro chinga chuan eng tin amo athil tum chu ti hlo tin ngei tumin ngun pari chu abo bet le theita ma se ngun pari chuan abop tomin ake chu chip tlat mai sia chu po chu rei ngial a be le hnu chuan ngun pari chawru tuk to chu atang thei don talo amal chu eng tin amo ro chinga chuan ron ti kavin a lo tling ngei dona in hrein a phur le zual khop mai tharum thopa an vauvel thin te po chu a tong tham chuak to maya a topa chuan a bob karat la zep theita ama la chu anin chaina lama chuan a puan ven alo tladai to mai le ngala phur tak maya tlom thei ngei dona in hria che tuma anin siam rem le lai tak chuan a bek churon rita chor maya ngun pari sira chuan a let hol mai alu hai chu in thing norin aron hoi chuaka mual koilal fapa zaku nga chuan ten mel zet hian alo thirang mai chu niin a hril hai le thin rim lutuk chu a eng kim mai hi a chuai roi thei hiala chuti line tu alera in thiar kha a in thiar tak lova an lo soilok to angin aro chinga chuan hun tha nei thei nan a in thiar fi hli mani atira chuan aro chinga phur tuk han che vel chu mu nom ti zet hian alo thira ama chau chuan alo nui suk thina ma se ngun pari puana phi thlak sang hnu chuan ngun pari pian nal zia chu alo mu fo to mani se eng mainan khu ta lawa chuan anal hiati zual viau maya amal chombat mai le ngo tak mai te chu lo en tlokin an lalfa pa chu ani hlo don hle hian a hria tu ma mu lo tura mei chia zong in an thup thin ngei mai an mu ta ka phei chuan aom dan chu ati danglam ve ta in siam rem surin alo thlir ngoi ringot mai ni akha to kian a chil chu lem ri le khul thina ngun pari au thom le ro ching in ro sa thom vel chuan chulai vel chu lu ne ma wangin thom dang eng ma lo hrelo chu ba ka ril rudang pu thei lovin ngun pari ngot mai chu lo ena ro chinga chuna tlom thei don lo emo ti hial to zo ka chuta ngun pari chunga an bok thei ta mai chu thik ril ru zet hian lo ena ngun pari bob sei thar mai le vong nal tak mai te chu
chil thi far dua chung hian alo thira a thut na chu siam thasek to mai chu ti lai chuan khoilama tawin nge ti por hriat lo hian zaku nga chu ron lang hlol maya aron nan rual chuan aro chinga beka tak mai chuan aron chira aro chinga po chu ngun pari sira chuan a letta hol mai ngun pari saruak chu zaku nga chuan a puan chhar chuan an khu ngala ani chu tom chai chungin lea chuan a lamu renga chu vele tu alera chuan a silai chu hre chuakin zaku nga chu ka tumin alek chuak ta ma se chu ti lai tak chuan a hnung chu thil zum tak hian aron chuna chu ti pa chuan che to su ti ri hre ngalin che zui ngam lo chuan a om ta hlea kap lue chuan zaku nga chu ngai tu omani lo tir hria ma se film khurna hlo vek khopa a thinarim ti hmu khan zaku nga thleng thalai po kha a hmu theya ma se midangan om lo tlat mai chu angai thachi lawani ti chuan buk vel chu film khur taka en kualin lunglian vak lo phena thil che chu hmuta chu pa chuan a thil thir lai ngot mai chu aril ru zong in a thlir tir hria chu wangin thom dim lutuk chu ngai na hrelawani man mo takin chu lam chu panta anin kar chu hlalem lo boka asilai kaw ma ngeya thlen mana ngai tir hria chuta akol hnam chu pa hnunga chuan an hol chatin chelo tur chuan a ti ngala midang an om le om lo te chun thlir kwa le te in che zeu le thom dang om ta lawa chuan me eng lampan chuan an or chuak ta chuti lain ngun pari chu a chelai hle mai kap luai chuan pan don se thi po huama chan chuak tu zaku nga chu aza bok sia aduang takin om thei se chuan kap luai tanga bela du to ka tra hliam mai chu cha kani chuta zaku nga chuan ngun pari chu kai thawin anila chu ading tha hlei theilawa akianga lungheng chuan ading khur dar mai chuti lai chuan aro chinga point thing harin aron ding le thei towa ma se zaku nga chuan asilai lo tin reng to wangin a che son ngam ta lo a thian patua lera chu ain nga na om chunani ma se a thian pa chu a che mai lo tir hriatin angai dan chu ni vak lo dewa chuti laia kap luena ron chom phayan mu chuan a beise na chu choble chil chuan lak bawin om ngala a thil ruam han chu fu teu te reng nen chutia asuang tu nan tham ral mai tur chu a thin hirim tak zeta tuna chuan arem ru na puitlin theidan kong khat chi aom ta chu tuna ti puitlin the ni asuang tu na puitlin tur chuan che tala ta ngala ole hemi thena tan chuan khati china khan kan du to le photanga damte kanom chuan naktu zan lama kan chun zom le don nia